He chanchin hi a tak tak, true story, a ni a. He chanchin hi NGO hrang hrang, Volcom, Chan, Shalom-a thawkte min puihna a zara ka neih thei a ni. An chungah pawh ka lawm hle, ziaktu Remruata. Khum bul thutthlengah chuan ka thu a, thisen chaw inkhai far kauh kauh chu ka thlir a, engtikah tak rawn harh chhuak ang maw ka tih laiin a mit ko chu a rawn phu det det a, thei leh thei lo hian a rawn meng ta a, a awmna hmun chu hriat tumin a mit a han melh kual a, min han hmu chu mak ti takin min han en a. Tawng a han tum a, a aw ri chhuak tur reng reng a awm lo, tui duh em ka tih chu aw tih nan a mit chuan min han zai zir a, a dang ro tak ti hnawng tur chuan tui tlem te chu a ka ah chuan ka han tulh a. A tui lem zo rawn meng leh chu a hma ai chuan a mitmeng pawh a fiah ta zawk a, ka tho va, nurse duty chu ka ko va, a mar leh a khawsik chu a han en a, a khawsik chu a la sang tha hle. A ban chu a han chet dawn a, a chet tha thei lo va, a vanglai chuan a hmel chu hmuh nuam tak a ni ve ang. Mahse tunah chuan en tlak a awm tawh lo, hmangaihtu leh leinattu a tlachham ang bawkin eitur tha, thisen engkim a tlachham a, a dangin a cher em em a, doctor te pawn rei a dam an beisei ngam lo, chu chu kei a rin dan tho pawh a ni. Nunna hi mihringte thu ni lovin a petu Pathian thu a lo ni zawk. Minute a liam a, darkar a liam a, ni leh thla a han liam ve meuh chuan Hma a rawn sawnin thil pawh tlem tlem a ei leh thei ta a. Hun awl kan neih chang te hian a nun kawng chhuk chho ve tak, a thil lo tawn tawh te chu a theih ang angin min hrilh ve thin a. A chang chuan sawi harsa tiin a tap thul, a changin a nui a, harsa ti tak chung chuan min hrilh ve hram hram thin a. Chu chu he thu lo pian chhuahna hi a ni. Theihtawpa a nun hrehawm leh beidawng si chuan mi rilru tihnat a hlau tlat thung si. A nun kawng bawm bauh tak leh rapthlak tak chu keimah duhthlanna a ka zawh a ni, a ti lawi si. A pa boral hma chuan enkawlna tha dawng se chuan a nun chu a danglam ve ngei a ring a ni. Thudik zawng zawng tih lan kher a tha lo ve tiin mimal hming leh hmun hming te hi thup a ni. Nawhchi zawrhna hi khawvelin a hmelhriatna a rei tawh hle a, sumdawnna upa leh sum vir velna tam ber zinga mi a ni. Khawvel awm chhung chuan a awm dawn a, tih rem theih a ni lo. Nawhchi zuarte hi tih luihna leh mahni duhthlanna, sum leh paia harsatna avanga inzuar an ni tlangpui a, an nawhchi zawrh chhan hrang hrang chhuan lam tur tha tak an nei ve vek a ni. Thenkhat nuamsa ang reng takin an awm a, thenkhat erawh tlan chhuah duh, chhuah ngaihna hre tawh si lo, beidawng em em te an lo ni. Ram dang angin Mizoramah chuan nawhchi zuar len te hi a la awm lo va, inbum chhuaha nawhchi inzawrh luih tir em chu kan la tawng rih lo. Mahse, kan khawpuiah hian a ruka inzuar KS sang chuang an awm tawh. Chung KS kan tih te zinga mi Lalrinpui hringnun kawng zawh chhoh dan chu tuna kan sawi tur hi a ni. Hmeichhe naupang luhlul leh tihmawh tak ka ni thin. Ka pa hnen atanga thuthlung thar bu leh Sunday School ek ka exam na certificate chu ka pianna khua ka chhuahsan nia ka rohlu neih chhun chu an ni. Ka pa a han boral a, ka nun pasal dang a han neih chuan kei chu he khawvelah mi chuang mek a lo ni ta. Ka nu leh ka passion chu chhuahsanin engtin tin emaw Aizawl hi ka lo lut a, mi hnena awm kualin ka hringnun kawng bum bauh tak chu ka lo zawh chho tan ta a ni. Ka pa khan thawha asthma a neih avangin min dam rei pui lo va, pianpui unau ka nei hek lo. Ka pa chuan chhungte a nei lo nge ni, an chanchin reng reng a sawi ka hre ngai lo. A thawk rimin amah enkawlna tur sum leh pai kan nei lo va, a dam chhung kum kha sei deuh se chuan hetiang hian ka awm ka ring bik lo. Ka nu hi a nulat lai chuan zaipawl tlar hma te pawh lo mawi ve thin a ni a, khawkhat nula hmeltha tih hialin an sawi ve thin. Ka pa chuan min hmangaih em em a, ka nu nen chuan an mizia a danglam hlauh thung. Ka nu kha naupang te a pasal nei a nih avang nge chu ka hre lo nangin incheina lam te kha a uar em em a, Veng chhung tleirawl te nen an inkawm khawm vang te khan inah a awm hman mang lo va, ka pa dam lo pawh a ngaihsak tha mang lo va, vantlang rin ang ngeiin ka pa boral atanga thla tam pawh a liam hma chuan a aia naupang daih nen chuan an innei zui ta mai a. Zu zuar chhungkua kan lo ni der mai. Thiante zingah a hrehawm ka ti thuai a, pa ka nei tawh bawk si lo, hmuhsit leh endawng ka hlawh thuai a, in lamah lah an chhe tin reng phurtu leh an kut thak hnawihna ber ka lo ni bawk si, Chung tih duh dahna chu tlansan tumin Aizawl ka pan ta ringawt a, kan khuaah chuan vawikhat mah ka haw leh ta lo, ka nute lah in min rawn ngaihsakin min rawn zawng zui hek lo. Kan khua ka chhuahsan chuan kum 12 ka ni, Aizawla ka awmna te chuan thingpui dawr an siam a, tah chuan ka thawk ve nghal a, thil hi ka hrethiam lo fo mai. Dawra lo chawl lut te thingpui leh eitur ka chhawp te hian An bulah hian ngawi reng hian ka lo ding leh veng veng thin. Mi biak hmasak leh koh te hi ka harsat tlat thin a, hauh pawh ka tawk ngun. Mahse, ka chulawl zo tawh a ni ber. Rawh leh suh tih chu a hma atanga ka nitin thupek dawn a ni a, hreawm tih chang nei mah ila, min chhawr a, min awmpui duh chu a lawmawm em em a, kutthlak ka tawk ta ngai lo pawh chu a thawven thlak a ni. Dawra lo chawl thin ten min han fiam chang te hian ka zak hi ka sen awp awp thin a, min fiamtute an chhuah hma chu ka chhuak tha ngam ngai lo. Nitin thingpui dawrah chuan hun hmangin kar ka tluan a, chawlhni lo thleng tur hi ka huphurh em em thin. Ka rualpui hmeichhe naupangte inkhawm tura biakinn lam panah hlim taka an kal ka hmuh te hian ka it ngawih ngawih a. Ka inkhawm chak te hi ka mittui te a tla hial thin. Inkhawm hman lo lekin thawhtan lam atan inbuatsaih a ngai thin si a. Ka pa dam lai chuan kan inkhawm ban apiang hian rang takin in lamah ka tlan haw a. Anin ka zirlai te min lo zawt leh vek thin a. Tumkhat phei chu Primary Department ka niin naupang inkhawmpuiah chang recitation ka sawi ve nghe nghe a, ka mitthla hian a hmu fo thin. Sam engzat na nge ka hre tawh lo. Mittui tla chunga tuhtute chuan lawm takin an seng ang tih kha a ni. Ka chawlhni kawr sen dang ka ha a, thahnem ngai takin ka ban chu ka han vai a. Ka awmna thingpui dawr atang chuan hmun dangah ka insawn leh a, dawr lama awm lovin inchhung sekarek leh nau awm chu ka hna a ni ta thung a. Nu dinhmun hi a pawimawh nen, mi tam takin an hriat chian loh mihrang hnena an fate thlamuang takin an dah thei te hi mak ka lo ti ve thin. Enge ka tawn dawn ka hre lo, chu chu ka hriat lohna tak chuan hlimna min pe a, beiseina nen hma lam panin min nawr kal thin. Thian ka kawm ngai meuh lova, ka hlawh te pawh a then ka pi chuan bank lamah min dah that sak a, hmanna tur ka neih chuan min lak chhuah sak mai thin a, tiang chuan harsa lo takin ka awm ve a ni. Thing delh loh, lung delh loh na nana chu ka taksa a lo chhang lian a, ka tleirawl ve ta uaih mai. Darthlalanga ka in en chang hian hmelchhe zawk zawk chu ka ni lo tih ka hria. Tin, ka pi nena kan chhuah dun ve chang te hian mipa ho hian min en duh deuh tlat hian ka hre thin. Ngaihzawng ka nei ngai lova, nei hman ka ni hek lo. Mi tana vanneihna, hmelthatna te chu ka tan chuan vanduaina leh anchhia, thlemtu kotu mai a lo ni si. Pawngsual ka tawh zan rapthlak tak kha ka theihnghilh thei mawlh lo. July thla a ni a, khua a chhia in ruah a sur duh hle a, ka pi te chu lunglei lamah an zin avangin an tlangval nen chauh chuan in kan lo nghak a. Zanah chuan ruah a sur bengchheng hle a, an tlangval leng lo haw chuan zu rim a rawn nam deuh hian ka hria a. A room ah thingpui pe tur chuan min rawn au a, thingpui chu ka siam a, ngawi reng chuan a room ah chuan ka va dah thla a. Rang em em in a lo tho a, a thinrim hmel em em a, kawngkhar chu a va kalh nghal a, ka hlau leh mang ang lutuk chu ka chhungril ah ka khur der der a, ka tawlh a, min rawn hnaih zel a. Ka tan tawlhna tur a awm tawh lo, bang chuan min dal ta, bang atang khan i tawlh chhuak thei chuang lovang min ti a, min man bet a, min theh thlu thuai a, tanpuitu ka au a. Tumah min rawn chhan tur an lo kal si lo. Ka mang ang au ri chu ruah sur bengchheng tak karah chuan a thar mal mai si. Chu mihring chuan ka hmeichhia thianghlimna leh hlutna chu min hneh chhuah a, siam that leh thei tawh loin a ti bawrh bang ta. Ka chunga thil thleng chu ka sawi chhuah chuan thah ah min la vo zui a, ka thinlung a van na em. Chu in an chhe dawng chu tlan bosan ka duh a, mahse kalna tur chuan ka hre si lo. A chhungte an lo haw pawh chuan ka chunga thil thleng chu ka sawi chhuak ta reng reng lova, tuma hnenah pawngsual tawk ka nih hi ka sawi chhuak lo zawk ang tiin ka rilru ka siam ta a. Amah min sualtu ka ten leh huat tuk zetin kei pawh ka intenin ka inhua a ni. A chhungte an lo thlen tirh khan lo sawi chhuakin min lo that ta zawk mai se, ka tan hian a tha tur. Taksa na te chu a dam leh mai a, rilru na erawh a dam thei lo zawng a nih hi. Phuba lak ka chakna leh tumna chuan min hnem ber, mahse ka chunga thil thleng chuan keimah a inrin tawkna ka neih te chu min hlauh tir a. Mi aia hniama inngaihna ka rilruah chuan a tuh ta. Pawngsual tawk ka ni miau si a, chu inah chuan ka awm tui thei tawh thlawt lova, ka rilru a bet thei tawh hek lo. Ka dawihzep em avangin a dik zawk ka tlawm a, a dik lo zawk leh misual ang maiin zan thim hnuaiah chu in chu ka chhuahsan ta nge nge a. Mamawhna hian mihringte hi huaisenna leh remhriatna min lo pe thin a nih ngei hi. Aizawl chu chhuahsanin Kolasib tlang dunga hotel pakhatah chuan ka thawk ve leh ta a, nauawma ka hlawh kha chu ka dil zui tawh lo. Ka kawl ve tlem azawng chu ka chan a ni ve mai. Hringnun hi vanduaina leh vanneihna a inchhawk mai mai thin a lo ni ania nge. Hotel-a hna ka han nei leh mai te chu ka vanneihna tak te pawh ania nge. Ka hlawh chu tam lo mahse keimah ngeiin ka pawisa chu ka khawl vek tawh a, tihsual leh ka tum tawh lo. Ka theih tawk a tha in ka thawk a, fak pawh ka hlawh ve luam thin. Chung fakna aw ri te chuan min va ti lawm thin em. Zan khat thil thu a chhuak leh mai thei ka nih avangin. Ka sum chu a tul tawp khawk ah loh chuan ka hmang mai mai ngai lova, a lak luhna a pawimawh tluk zetin a hman dan fimkhur a pawimawh ka ti ve tlat a. Hun leh ni a liam a, mi chi tin chi tang, nitin tawng ta chuan ka nuna vanduaina rapthlak tak ka tawh avanga ka rilru hnual thinna te kha Theihnghilh chang ka nei ve ta fo mai. Mahse mipa hi ka nel thei der lo. Hmeltha ka tih ve deuh leh min han ngaihven deuh te pawh hi a rukin ka chih tlat thin. Mahse a chang chuan an bula han awm a, han tawng ve bawrh bawrh te hi ka chak ang lawi a. Chu chuan ka khawhar zia leh hmangaihtu ka mamawh zia min hriat chhuah tir thin. A tawpah zawng hmangaihtu ka tawng ve ta a nih kha. Mi han rin mai hi ka harsat a, chu chu ka chak lohna leh sualna tak pawh a ni. Ka seilenna leh ka nitin thil tawn avang te pawh a ni mahna, mipa te phei chu ka tisa mawina chauh duhin min hmangaih ang tih hi ka hlau tlat thin. Mahse, mahse a awm leh thin. Mihring tute pawh hian min duhsaktu leh min ngeinatu chu kan ngeina ve thin. Ran kan tih tak ngial te pawh hian anmahni duhsaktu leh duattu chu an hriain an ngeina thin an tih kha maw? Keia kara min lo ngainatu leh min lo hmangaihtu chu keipawn ka lo hmangaih lo thei lo. Kan inngaizawng ta a, hmangaihtu han neih leh hmangaih han neih zet chu a lo nuam a ni. Kum khat zet kan inngaihzawn hnu chuan kan inru ve ta nghe nghe a. Kan inruk hian kum 18 bak ka la ni lo. Ka pi, ka thawhna te pawh hrilh nachang ka hre lo va, ka bo ta kha kan inru ah an ngaih mai ka ring. Ka pasal te khua chu tlai ni tlak hma hian kan lut a, tlai ni tla tur chu a mawi em em a, kan hma a khua inpharh diai chu ka thlir a. Chu khua chu ka khua tur a ni. Ka hlim em em rualin ka zam ru bawk si. A chhungte hrilh lawk lova kan han inhruai haw chu engtin lo ngai ang maw ka ti a. Mahse ka zam rukna ai chuan ka hlimna chu a bu ka rit fe zawk. In kan han lut ta a le. Rin loh taka mo thar hmel an han hmu chu an hlimin an lawm em em a, a nu leh pa, a tu a te pawh an fel em em vek mai. Hmangaihtu neih nawmzia leh hlutzia te, a thlamuan thlakzia te ka hriat belh a. Chhungkaw tha taka ka lawi lut chu vannei ka inti em em a, ka hma lawkah ka ban phak maiah khawvel thar hlimna tam tak ka dawn tur chu awmin ka hria. Mi koh harsat viau thin kha ka nu ka pa tih tur ka han nei ta te chu a hlut dan ka sawi fiah thiam pha lo, ka ko awl lo a ni ber mai. Ka khawvel chu a thar a, a va han mawi em. Ka pasal chuan min duat hle a, a tu a te pawh chuan min duat a, min ngaihsak a, mahse ka pasal chu a hna avangin ka bulah chuan a awm reng thei si lo. Ka chanchin, ka fa hrah zia te ka pan a han hriat chuan min khawngaih hle a, ka nu erawhin min en dan a dang deuhin ka hria. Insuih tha lo chuan kan han inkawl ve naw naw a, ka pasal lah nitin ka bulah a awm thei si lo. Ka khua hi a har ngawih ngawih a ni. Insuih tha lova inkawl reng chu a tha lo ve ka pan a tih avang chuan kan insuih tha ta a. Ka chhungte, hnampui, chipui min zawn sak a, Pathian leh thuhretu mipui hmaah chuan damchhunga a nuamah leh hrehawmah pawh tiin kan tiam ta a nih kha. Damchhung atan. Ka pan inneihna hi a inneihna ropuina a innghat lo va, a inneihtirtu ah pawh a innghat hek lo. A inneia te hi an pawimawh ber a ni. Mi famkim lo pahnih an famkim lohna te, an harsatna te inpui tawn a, intichak a, infuih tawn a, inngaihdamna ah hian a ni a hlawhtlinna chu awm ni tia a sawi te kha damchhungin ka zawm thei ta si lo. Innei zawng zawng ten damchhunga zawm atan a van tha em. Ka nunah chuan zep ruk ka neih tlat avangin a rukin ka inthiam lo va. Engtin emaw tak hian ka thla a muang lo a ni. Pawngsual tawk tawh ka nih chu ka pasal, ka hmangaih leh min hmangaihtu ngei pawh chu ka hrilh ngam tlat lo mai. Mi ina ka lo awm thinna leh dawrah te ka lo thawh thinna avang chuan thawh hre engmah ka nei lo va, kan pa phei chuan indim deuh rawh min ti fo thin. Ka chungah chuan a tha em em a, Mau en pawhin min en lovin, fa tak en hian min en niin ka hria. Chhungkua ka nei a, engkim hnathawhnaah chuan thahnem ka ngai thei em em a. A hmain mi hnuaiah hna ka thawk thin a, tunah chuan keimahni tan ngei a ni tawh si. Kum hnih kan inneih pawh chuan nau ka la pai lova, ka rilru a nuam lovin ka pasal chungah leh ka chhungte chungah ka inthlahrung zo vek mai. A chang chuan pawngsual ka tawh avang te kha a nih ka ring a, a chang leh ka pasal laka zep ka neih avangin Pathianin min hrem te a nih ka ring thul. Ka pasal chu lo haw se, ka thil zep zawng zawng chu ka hrilh tawh ang ka ti thin a, tun tum a lo haw chuan ka sawi tawh ngei ngei ang ka ti a, a hun a lo thleng a, engmah ka sawi leh ngam lo va. Ka pasal chu zawi zawi hian ka lak atang chuan a hla tial tial a, a rawn haw chang lahin ka chungah vuina leh thinrimna tur ngawt a zawng a. Tukzan tha kan nei ngai ta mang lo. Tlangkam atangin a thawhna lamah ngaihzawng a neih thu ka hre ta nghe nghe. Mahse, luhlul ka chhuah a, a ngaihzawng a neih chu hre lo angin ka awm lui tlat a, a laka that ka chhuahna te chuan rei a daih zo lo. Amah ngeiin ngaihzawng a neih thu min hrilh a, a nula chu a rawn hawn ta nghe nghe a, ka hmangaih leh pasal chuan kei chu min hnawlin midang a lo thlang ta. Ka rilru chu a na em em a, mahse ka dem lo. Fa a awt em em a, ka hrinsak thei bawk si lo. Ka pasal thutlukna chu ka dang thei lo va, ka hnial ngam hek lo. Ka hmangaih em avangin a hlimna tur chu ka duhsak ber a, dal ka tum lo. Ka pa chuan ka chhuak tur chu min ui der ve hle a, min chelh a, mahse ka tan awm reng na chi a ni tawh si lo. Min neitu berin midang a thlang tawh miau va. Ka pa zawnte hnen lamah chuan hun eng emaw chen ka han awm ve ren rawn a, ka awm dan tur zel pawh hriatthiam a har ka ti. Hmangaihna ka lo thlak hlel em em thin te chu ka tan chahna mai an lo ni zo ta si. Tu mihring mah hi rin ka duh tawh lo va, pasal neih pawh ka tum tawh hek lo. Ka rilruna chuan tu hnen atang mahin hmangaihna chu ka dil ngai tawh lovang a, ka beisei ngai tawh lovang tiin rilru ka siam ta a. Mahse tu mihring hi nge hmangaihna chu mamawh lo a, hmangaihna chu tlansan hlen thei awm ang le? Hna remchang apiang ka thawk a, a rem leh ka inhlawh thul. Ka pazawnte chhung chu an thain fel hle mahse an ina han awm reng lah chu a mawiin a dikin ka hre thei bawk si lo. Ka chunga an fel leh inthlahrun a na ting mai bawk si. Ka inhlawhna tlem tlem ka khawl leh Ka pasal pa pawisa min pai chu humin Aizawl lam bawk chu ka pan leh ta a. Mipui tamna apianga eizawnna a awlsam a, Aizawlah chuan thawh tur eng emaw ka hmuh leh mai ka ring a. Enge fu ke kim ka nei a, ka ei khawp na nana chu ka nghei bik lo vang ka ti a. Mahse engtin nge bul ka tan ang tih ka hre lo. In luah tur man tlawm deuh ka zawng a, ka hmuh chhun chu a bang awng siar suar a ni. Hmeichhia mahni a awmna atan chuan thlan awm vak lo a ni. Bungbel eng vak mah nei lovin ka han invawm lut a. Ka thawmhnaw thenkhat ka ti ral a. Khar chhawngah atangin chawhmeh ilo ka han zuar kual ve lauh lauh a, mahse ka tih chi a ni lo tih ka hre chhuak ta thuai a, ka rin lohna lam daihah ka peng ta. Dinhmun a han tleu a, rahbi a han pheh chuan engpawh kan ti duh ta mai thin a nih hi. Kan inphamar thiam zel lehnghal. Zu ka zuar. Ka naupan laia ka eizawnna duh loh ber mai kha Zu kan zawrh avanga ka zahna leh hreawm ka tihna zawng zawng te khan zuar lo turin min hneh zo ngang lo a ni e. Mi ta khar chhawngin bul ka han ṭan a. Thlai zawrh ai kha chuan a lo nuamin a hahdam hle mai. Mi inah a kal kual dun dun a ngai tawh lo. Eng anga veng tla birah pawh awm mah ila, a duh chuan min rawn pan vang vang mai. A tirah chuan zu han zawrh chu inthiam lo hle mah ila, rei zawrh ka tum lohna chuan ka inthlahrunna a ti zangkhai deuh va. Ka nu leh pa te kha ka han thiam thar leh a, mahse anni nen chuan kei chu ka dang. Ka hlawk hunah ka bansan leh mai dawn tlat a, hmeichhe tlawng awl mahni a khawsa zu zuar bawk si chu kan hmel ten puak a lo ti ve deuh bawk nen ka lun phian zel a. Duh hun huna bansan theih ka inrin kha ka inzuar that chhia in ka sum duhna thinlung nen ka bansan phal ta i khaw lo mai. In dang ka luah sauh sauh a, keimah tawkah chuan ka phuisui ve sawt khawp mai. Kohhran ka ngaihven lo va, Pathian ka ngaihsak hek lo. Pathian ni te hlei hlei chu ka hlawk ni a ni lehnghal. Ka nun chu a ho tial tial a. Zasawm tlan chhe thei reng reng lo han inchuh te chu a nuam tlat. Zu pawh tem chhin ngai lo khan a tak leh tak loh ka han tem chhin a. A tui leh tui loh pawh turin ka lo induh ve ta reng mai. Mitmei ven tur ka nei lo va, min zilhtu tur lah ka nei hek lo. Chuvang chuan ka hlawkna tur tam tak chu ka inzo ta fo mai. Pawm lai nei lo ta chu min ngaihventu leh min chhaihtu pawh ka tawng nual. Thenkhat chuan ka zu an duh vang pawh a ni maithei. Thenkhat ho hmel tak tak an ni a, a then erawh innghahna tlak tak tak tur pawh ka hmu. Pasal neih ka tum tawh lo bur a, chuvang chuan an zuam zawng tur pawn ka khawsa ngai mang lo. Mahse tumah ka be chhe ngai chuang lo, ka eizawnna min dawrtute an ni miau va. Chung min duhtute zingah chuan sorkar officer motor dawng pha chin ngat pawh an tel a nia. Pakhat nen phei chuan kan innei tep a, zu a rawn in ve thin a, in thang a ni lo tih ka hre nghal mai. A rui chhe ngai lova, mi biakna tur ngawt hi a ngaihtuah a, a insawi dan chuan nupui chunga lungawi lovin zu inah a tlak ta mai niin a sawi a. A nungchang ze zawi leh damthluam te chu ka ngainat zawng tak mai a ni a. An nupa chanchin chu engmah ka zawt ngai lova, ka ngaihven hek lo. A khat tawk hian a lo lang thin a, min titipui hi a tum ziah lehnghal a, chhuanlam ka siam ruai thin. A lo lan loh rei chang chuan ka khua hi a har vawng vawng thin a, ka zan mut hmunah te hian ka ngaihtuah leh thin a, a chang chuan ka inthiam lo va, a chang leh ngaihtuah ringawt te chu a pawi lo, sual a ni lo te ka ti leh thul. A, kha mihring kha ka hmangaihin ka hria, tun thleng hian ka chan ang chang tur atan chuan ka hmeichhiatpui chu ka phal thei si lo. Chung ka suangtuahna hrang hrang te chu zing khawvar te chuan a hnawt bo leh thin. Hmangaihna chu rin pawh ka duh tawh lo va, a hriat pawh ka duh tawh lo a nih kha. Mahse ka nun hian hmangaihtu chu a duh a, A duh mai a ni lo, a mamawhin a khua a har ngawih ngawih a ni lawm ni? Nupa hlim taka kawnga a han kal dun ka hmuh lai te, nula tlangval inngaizawng inthlahlel taka an inkai ka hmuh te hian ka nun chhungril hi a lo na thin a ni. Ka nihna ang anga min hmangaihtu, ka nihna ang anga min pawmtu tur mihring chu tu pawh hian kan tlin lohna ang anga min pawmtu leh hmangaihtu chu kan duhin kan thlahlel theuh hian ka ring. Zan dang a ang lo tlat, zan khat chu muttui tawk lek hian ruah chu a sur cherh cherh a. Inleng tumah an awm si lo, ka khawhar chuan zu ka inthlit a, ka in ka in ta mai a. Ka duh aiin ka inhnem deuhin ka hria, kawngkhar chu a rawn ri a, ka phu chiang kher mai. Rang takin zu chu ka dah a, hlauthawng takin kawngkhar chu ka va hawng a. Electric eng dul ruih hnuaiah chuan kan officer pa chu huh zawr hnuang hian a lo ding a, an nupa boruak a tha leh deuh a nih ka ring a, chawlkar hnih zet chu a lo lang tawh lo a nih kha. Inchhungah chuan ka phih lut a. A jacket chu a far tluk tluk a, a inhrukna tur towel ka pe a, a ding bu luk luk a, a jacket chu ka phelh sak a, thutthlengah chuan ka nem thlu a, a lu chu ka hruk sak a, a tho thut a, ka kutah chuan a vuan a, min chhuahpui a tum ta mai. Ka nupui chu ka then fel tawh, zan in hian ka haw pui dawn che a ti ta mai a, ka hnial a, chan ka khawh a, zan dangah hetianga rui chhiain ka hmu ngai si lo, kei min hmangaih chuan i nupui chu hruai leh zawk rawh ka ti a. A ni ka duh tawh lo, a chhuak tawh a, nang hi ka duh chu i ni a ti bur mai si. A dik tak chuan kei pawhin amah chu ka thahlel tih ka hria, lungawi taka a tanga han bei a, kei pawn ka duh che asin, ka hmangaih che lawm tih ka van chak tak em, mahse a rem si lo. Ka tisual nawn leh tawh dawn lo, min pawm thut a, min chhuahpui a tum ta mai. Ka han tal vak a, min thlah mai duh si lo. Ka kut chuan banga saido um bottle inhung chu a va man fuh ta a, a lu ah chuan ka vua a, min thlah ta a. Ka tum aiin ka vaw na a, a lu chu a pawp a, a thi duh phian lehnghal a, ka han bawihsawm dawn chuan a duh der lo lehnghal. Min khawih suh, I duh leh min vaw hlum law law rawh, i kuta thih chu ka duhthusam a nia lawm a ti a. Ka vua che kha ka duh vang reng a ti ka ni lo, min chhuahpui tum lui a, ka mang angin ka tum loh takin ka vaw ta mai che a nih kha ka ti ve thung a. A zu in tur ka thlit a, a in duh lo va, a lungawi zan lo a niang, a ngawi reng a, ngawi renga awm chu a hahthlak em mai ka ti a, ka mutsan ta daih a. Zinga ka han harh chu ka lu chu a rit bur hian ka hria a, zan lama thil thleng te chu ka han ngaihtuah a. A rui lungpuam mai mai a ni tiin ka ring a, ka han tho va, kan officer pa chu thutthlengah chuan lo la mu reng mai. Ka mutsan khan haw ve mai ka ring a. Ka thawmah chuan a rawn harh a, a tho va, a inphih harh a, ti rawh Rinpui i kal ang le, a ti a. Kei chuan, Tunah chuan ka zui thei lo che a, min lo hrethiam teh. Ka duh dan chuan i nupui chu hruai leh la ka duh ber a, ka han ti a, a theih tawh loh a ti bur bawk si. Chuti chu vawiin lamah ka lo inngaihtuah ange, nang pawh lo inngaihtuah tha leh la, naktuk zan lamah mi rawn ngaichang ta che. Zuram chuan lo kal reng reng suh ang che, ka ti a. Lungawi takin a tuk zan lamah mi rawn lam tur chuan hlim takin min chhuahsan ta a ni. Tukchhuan chu tui lo tak chung chuan ka han tlak hram a, kan officer pa chu chhan dan tur ka hrethiam lo. Ngaihtuah a tawi tuk mai, a chang chuan neih mai ka duh a, mahse ka tisual ang tih ka hlau bawk si. Amah a lo lan hunah a chiang mai ang chu. Zu kan siamna lamah chuan ka kal a, ka zu bilhna hmun te chu an lo sam veng vuk mai a, an ti chhe vek a, hrilhhai zetin in lam pan chuan ka haw a. In ka han thleng chu engkim a danglam zo vek. Ka inkalhna tala chu an lo va thla a, bungrua te chu pawnah chuan an lo dah darh nuai a, a sawi thei chi a sawi a, a keh thei chi a keh nual bawk. Engmah sawi lawk leh inhriat tir lawk pawh awm lova a rang thei ang bera chhuak tura thu pek ka ni. Chu min hnawtchhuaktute zingah chuan mifel te pawh ka hmuhin ka hria. Ka zu intute ngei ngei pawh ka hmu. Thenkhat phei chu mifel, sualna nei lo te pawh an ni ang. Mahni fate leh inchhung khur ngaihsak hman lo lek a, mi fate siam that tuma thahnem ngai te, a kul a taia kohhrana inhmang, ka dam loh hritlan engmah ka thawh theih loh pawha ka zankhat buhfai thlak tur pawh min pe lova, ka zu zawrh sual ka sim theih nana thahnem ngai taka biakinn lama min tawngtai puitute an ni tih chu ka chhia leh tha hriatna hian min hriatpui e. Khawtlang tangrual chu ka do zo lo va, ka do ngam chi lah an ni hek lo. Veng dangah ka insawn a, min la rawn awm zui chalh chalh lehnghal. A dawih zawk leh chak lo zawk chu ka tawlh a, ka tlan chhe zel a. A tawpah zawng dinhmun chhe ber thlengin ka ei tur hmuh nan ka taksa ngei chu ka lo hralh a lo ngai ta, a van rapthlak tak em. Ṭanpuitu ka nei lova, min humhimtu dan te chu eng anga ṭha pawh ni se, ka hriat miau loh avangin engmah ka tan ṭangkaina an nei chuang lo. A ṭhenin zu zuar, a ṭhenin awm herh vanga nawh chi zuar te min ti. A enga pawh chu a dik vek mai, ka ei hmuh nan khawtlang pawh zah zo lo ka nia, mihring hi dinhmun chhe vawr tawpah a din tawh chuan kan tih duh ngai loh pawh a lo theih khawp dawn mai. Ṭangpui mithi tawk te pawhin an ei hmuhna zawng zawng a tawp si chuan Basha khur an lai ta mai ang hi a ni ber mai. Hei vang hian hmuh theih loh Pathian hial pawh ka zah zo lo leh zualin zahna chang pawh ka hre lo hial a ni. Ka nun chu sakawr a thlunna la kam tel lova a duhna lam lama a tlan vel hi ka chan ta ber. Ka awm herh leh hur herh vanga nawh chi zuar zawng ka ni mawlh lo. Chu chu mahni inthiam chawpa sawi mawi ka ni hek lo. Ka hmangaih miah loh te nena sex hman a, ka taksa ka hralh chu a hna ka ti asin. Ka dinhmun a phet em a, kawng dang zawh tur ka hre ngang tawh lo a ni. A chang chuan mahni inthiam chawpna te ka nei a, rilru leh thluak fim pu chunga ka chan ai ei rumah an zak lova, chawimawi an nih si chuan engah nge ka ei tur ka hlawh chhuah ve nana ka taksa ka hralh chu sual a nih bik em em ang. Mahse chu eizawnna chu hna hniam ber leh zahthlak, rapthlak ber a ni ka ti lo thei si lo. Rilru a damin ngaih a ngam tak tak thei mawlh lo. Ka thianin, mahni hna a rinawm te hian zah an phu ber, chuvang chuan kei chu rinawm takin ka inzuar mai dawn a ni a tih te chu ka tawngpui pha ve lo. Mi bathlar leh inruak a remchang changah kan riak mai thin. Khawtlang hruaitu VDP, man leh vuak te kan tawk fo va, savawm bawma khung, lu ziah kawlh thlengin kan tawk a ni. Lu ziah kawlh te, kut inthlaka invuak te hian mihring chhungril nun sual hi a siam tha thei se chuan sualna hi khawvel atang hian um bo a ni ang a, misual tumah kan awm lo tur. Kan nuna harsatna leh vanduaina te a bul atanga min hriatpui tum lovin kan awm herh leh hur herh vangah min puh thlu leh ngawt thin. Tharum leh zahna, tiang hmang tea min siam that an tumna chuan kan rilruah a sual ta viau va inngaihna te, luhlulna te, Rilru pian sualna rapthlak zawk a hring chhuakin a tuh mai a ni tih an rawn hre tawh si lo. Aw, engvangin nge khawvelah hian ka lo pian ve kher kher ni? Ka nun atang hian zir tur zawng ula a vang khawp ang. Ka taksa tihfaina hun leh hmun ka neih loh ang bawkin ka chhungril lam pawh a bawlhhlawh a, a thianghlim chuang lo. Zu mai ni lo deuh te pawh a rem chuan ka ti ve thei fu. Rilru harh fim a ka awm chang hian ka hma lam hun tur te ka ngaihtuah ve nasa thin khawp mai. Ka thlarau chan tur thlengin ka ngaihtuah a, ka ṭim ur ur thin. Mi ate vanneihna ber chu an hma lam hun lungkham lova hlim taka an awm thei thin hi a ni. Kei chu a a lo tawk hian ka fing ve khang lang bawk si a. Vawi tam ruihhlo ka ti tawh lovang ka ti a, mahse ka hmuh chuan ka hnar phal leh si lo. Thu chu ka tiam tam leh ka bawhchhe tam mai mai tih ka hria. Tin, ruihhlo chu rei lo te tal pawh ka rilru hah min chhawktu an nih avangin ka thlah phal tak tak lo a ni. Ka harh fim lai chuan ka hmalam hun tur ka ngaihtuah thin ka tih kha he ka taksa mawina hi a la chuai dawn, he ka tha hi a la thum ang a, ka vun te hi a la zur dawn. Chutih hunah chuan dawrtu ka nei lo vang a, engtin nge ka khawsak tak ang ni? Ka hmalam hun chu a va thim tak em! Taksa hremna leh thlarau hremna chu ka changkawp dawn em ni? Ka upat huna min enkawltu tur ka neih a ngai a ni. Ruihhlo pawh hi sim emaw, ka tih tlem emaw a tulin a ngai a ni. Tanpuitu ka duh a, ka mamawh tak zet a ni. Biakinn hi kum engzat chiah nge ka luh loh pawh ka hre tawh mai lo. A inkhawm kawng zawh lo hlirin ka khawsa a, inkhawm ve ngam tur pawh ka ni lo. Pathian te hi engah mah ka ngai lo, han ti thin mah ila. Nun a han beidawn tak tak chuan Pathian bawk ka hre chhuak leh thin. Biakinah chuan ka manganna leh beidawnna zawng zawng Pathian hmaa leh baw tur chuan ka lut leh ta. Maicham hmaah chuan ka han ṭhingṭhi a. Ṭawngṭai ka han tum a, thinlungah tawt em em si khan chham tur reng reng ka hre ta lo. Ka ṭawngṭai khat em tawh vang pawh ania nge. Ka dinhmun ka han ngaihtuah lungpuam chu ka ṭap ta vak mai a, engtianga rei nge ka lo ṭah pawh ka hre lo. Zing ṭawngṭai inkhawm tur an lo kal a, ka hmel leh ka incheina an han hmuh chuan ka awm lohna tur hmuna awmah min ngai ta. Min ringhlel pawh chu a awm ka ti viau mai. An phun deuh mar mar a, Police emaw VDP kutah emaw min pek mai an rawt a. Lutuak var vo tawh pa pakhat hian a hnial a, an inah min hruai haw ta a, ka inbual a, chaw duh tawkin ka ei a, ka harh sawng sawng a, ka zangkhai ta riau hian ka hria, ka chanchin min zawt a, ka sawi hnawk nuai a, an in chu ka duh hun huna riah nan, chaw ei nana hmang turin min hrilh a, chhungkaw fel tak an ni. Nilengin ka awm a, zanah ka chhuahsan leh a, vawikhat mah ka tibuai leh ta lo. Ka nunah mahni inrintawkna ka neih loh vang leh mahni indah hniamna ka neih tlat avangin mi va biak hmasak te hi ka hreh thin. Ka tawng tam lo avang te hian thian kawm leh siam pawh ka thiam lo. Thian tha han tih tur tak tak pawh pakhat chauh ka nei a, ka thuruk engkim ka hrilh ngamna a ni. Kei ai chuan a u deuh va, amah ka rin ngamna chu a thlawn ngai lo. Amah pawhin min ring ve em em a ni. Ka awm dan a dik ta lo, ka khat deuh ulin ka hria. Zing lam leh tlai lamah hian ka khua a sik ser ser a, chaw lah ka chak si lo. Natna tha lo eng emaw ka kai ta a nih ka ring a, ka ngaih a tha thei lo. Ka thiani chu ka han hrilh a, doctor in entir a rawt ta mai. Ka hreh viau na a, ka hlauhthawn deuh bawk si avang chuan phur lo tak hian ka inentir ta nge nge a. Ka khawsak danah leh nun danah natna hri tha lo, Lo kai ta pawh ni ila a awm ka ti lutuk. Mahse chung natna kai tur chuan ka inphal leh chuang si lo. Ka thisen leh zun marphu an han en dik a, hlauhthawn tur engmah a awm lo. Ka that lohna pawh an hmu lo. Mahse, nau ka pai. Rin har ka ti a, awih har ka ti. Pasal ka nei a, nau ka pai loh avangin kan inthen an deuh ber a. Keimah dik loh zawkah ka ngai a, ka pasal zawk kha a lo dik lo zawk em ni dawn? Thil kal tawh hnu a ni a, ka tan ngaihtuah vak vak a sawt lo. Mi chitin chitang ka kawp a, Ka rai si lo, tunah i rai an han ti leh si. Ka va han lawm tak em. Mahse ka lawmna chuan rei a daih lo kher mai. Ka thiannu chuan tih tlak a rawt ta mauh mai. Ka tan harsatna a tam theih dan chi hrang hrang min hrilh ta teuh mai. Kei chuan a thim zawng hlirin i thlir a nih kha. Nakinah min la enkawltu tur an dawn asin ka ti a. Khua a va han var lo tak em. A engamah hmain kan buai chu a ni si ale. Ka thiannu channa kha a lo dik chiah a ni. Mahse mahni ril a rah ngei ka fa that tur chuan huaisenna ka nei hlawl lo. Pawisawi lo nause nunna chu ka la ngam lo a ni. A pa ber mawhpuh tur ka hre lo, mahse chu chuan ka rilru a ti buai lo. Fa ka pai avanga ka hlimna kha a nasa em a ni. Ka thiannu nen chuan kan han inhnial leh rih thul. Ka tum chu a ruh em a, ka ngaihdan ka sawhsawn dawn chuang lo a ni tih a hriat chuan min hrethiam ta. A theihna apiangah min pui a, thian tha hi chu an lo van hlu em? Tichuan ka fa chu ka pai tlang ta a ni. Doctor chuan thu tha tak tak min hrilh a, zu leh ruihhlo in nau pai a tih khaw loh theih dan te, nau piansualna thlenga a thlen theih dan te min hrilh a. Tin, damdawi pawh mahni duhthua ei mai mai loh tur te a ti a, cheng sangkhat lai min pe a, i remchan leh min rul leh anga, i rul thei ta lo a nih pawhin hrehawm ti reng reng suh ang che, min ti a. Harsatna i nei a nih chuan min rawn pan hreh reng reng suh ang che, tiin min thlamuan a. Kha doctor kha a felin thla a va han ti muang tak em? Ka beisei loh leh rin lohna lam daihah duhsakna leh khawngaihna ka dung a ni. Nunhlutna hriain damchhan tur thar ka nei ta, bul tanna tur sum nen ka va han lawm em? Doctor sum min pek leh keiin ka lo khawl ve tlem te, ka thiani min sih chhuah nen. Ka thiannu lah chuan a dang pawh kan la ngaihtuah zel ang chu tiin min la tawng thlamuan zui. In luah tur min zawnpui a, a tlawm apiang a ni mai kan duh chu. Neihsa engmah a awm lo nen kan han luah chu a nuihzathlak zawk. A tirah chuan sangha chin ruak te mai mai pawh hi ka it ngawih ngawih zel mai. Ka inzuar ngai ta lo, zu bawk chu ka zuar leh a, ka taksa in a zawh laia a tam thei ang ber khawl tumin thahnem pawh ka ngai hle a. Naute ka ngaihtuah avangin ka zu inthin leh ruihhlo dang ka tih thin te pawh ka thlah fel hmak mai. Mihringin kan tum tak tak chuan a lo nghei theih khawp mai. Ka thiannu kha a lo riak zauh zauh thin a, min pui reng bawk a, doctor pawisa kha han rulh ka tum a, mahse a ngai lo e a lo ti tlat avang chuan lawm takin ka chhuahsan leh ta zawk a. A lawm nan zu ka han in leh hlak pek a, a va han atthlak tak em, ka chunga a thatna avang tal pawh khan tha taka nung tur chu ka ni mawle. Nau chu tha takin ka nei ta a, mipa a ni nghe nghe. Ka hlimna chuan van a tawng a, ka lawmna chu tuifinriat anga thuk a ni. A chang chuan naupang inkhualte lem te hi ka inchan leh thin. Ka fa chu engtin zel nge ka enkawl ang tih ka hre lo. Rilrua beiseina ka neih chu ka neih chhun pawh a ni maithei. Ka nun bawraw leh tawp tak avang khan fu ke kim lovin a lo piang ang tih mawlh ka hlau va, chung ka hlauhna zawng zawng te thleng lova a lo piang chu ka va han lawm tak em. A chhartunu in min han hmuh a, a han chap ngek ngek te chu, chu aia chap mawi hi ka tan khawvelah hian a awm chuang lo a ni, ka fa, ka ril a rah ngei a ni, mi naute tha zawng zawng aiin a tha in a duhawm si. Ka thiannu chuan min awmpui thin a, tin nau ka neih hma hian khawchhak lam mi ka zu buaipui tur hlawhfa awmpui ka nei bawk a, a changin zu kan siamna hmun ram lamah a te riak ve mai thin a. Mi pawh a chhawk zangkhai nasa hle mai. Naute chu a lo thang lian zel a, a nui a, a buk vak a, a ding a, a han kal theih te chuan ka hlim em em a, tawng a han zir te chu a aia ngaihthlak nuam hi a awm tawh chuang lo. Ka khawchhak awmpui pa chang a tawng fiah lo lo, kei pawh ka tawng fiah lo zo vek mai. Upa in vanduaina hi a lo thlen chuan a zawn zawnin a lo thleng thin an tih hi ka nei zo ta. Naute in kum hnih hmel pawh a la hmuh hma chuan A hrisel ta lovin a sawng nawi ta em em a, a taksa te chu a vuai na nem diai a. Damdawi leh inentirna manah sum tam tak kan seng a, hma a sawn thei bawk si lo. Chutih karah kan khawchhak pa chuan kan sum a then a zar lo lahin a lo tlan bopui leh nghal. Rilru a hahin mang a ang duh ta ngei mai. Zu lah chu an check ngawrin an khirh zual sauh a, a zu man mai duh tawk lovin thenkhatin pawisa an lo phut ve zel nen a tawpah zawng kan nei na tlin ta ngang lo. Jail lamah kan nufa chuan kan inkuah liam ta nge nge a nih kha. Inthiam a har a, rilru hi a dam thei mawlh lo, chhia leh tha pawh la hre hrang lo. A tihsual tel ve miah lova naupang jail a han tang ve chu ka lung hi a awi thei mawlh lo. Thiam ka inchantir thei hek lo, nau ka pai tir a ka thiannu thusawi te kha ka hre chhuak uai uai a. Inchhir hian ban a pel tak meuh meuh a ni. Keimah min la enkawl let ve beisei vanga pai kha ka ni lawm ni? Aw, mahni hma ka lo va sial tak em? Inchhir nan chuan a tlai tawh si. Kei chu ti hian lo tluhlum ta mai mai zawk ila tha tur. Engah nge keimah ang bawka mi vanduai tur ka lo pai a, ka lo pawm le? Mittui hian inchhirna leh lungngaihna te hi tleng fai thei se, engzata tam pawh sen ka huam ngei ang. Chah a sawt si lo. Mahse, chap lo thei ka ni lo, ka chan hi a ratthlak em a ni. He jail bang hung pawn lamah hian zalenna famkim chu a awm. Jail te hi misual te hremna a ni lo, insiam thatna a ni an ti thin. Mahse tumah insiam tha turin jail ah an luh tak pawh ka hre ngai lo. Jail ah a tang a, a rawn chhuak chu a tha lutuk. A lam durh durh mai tia an sawi mihring lah ka hmu hek lo. Chu hmunah chuan a ni keimah avanga ka fapa chu a tan ve a ni. Ka fa chuan zalenna a nei, mahse ka pe thei si lo. Amah ang rual naupang hlim taka an tual chai turte ka han mitthla a, ka pawm vawng vawng a, chu zalenna chu engtik nia emaw chuan i la nei ve khawp ang. Engtikah amah he hmunah hian i lut leh tawh lovang, i nu avang phei chuan i lut nawn tawh dawn lo lehzual a ni ka han ti a, ka chap a, a ngaihna erawh ka hre si lo. I nu hi ka mawlin ka ah em em a, Mamte ka chhan thei lo che a ni, min ngaidam ang che. Nufa a tang chu midang pawh an awm a, pathum lai kan ni. Kan tan chhan a lo inang vek leh nghal. Ka tanpui dangte nen chuan kan inchhawk zangkhai nasa hle a. A benghawng deuhin hnuchham chawmna in a awm thu te an sawi a, chungah chuan nau a dah theih thu te nen an han sawi a. Ka tan chuan thil thar a ni. Hnuchham tih takah an nuten an sen laia an thihsan chauh emaw an dah theihna ka ti a. Tin, mahni fahrin ngei chutianga han dah theih te chu a rilru kawih thlakin a rapthlak ka ti. Mahse kei ngei pawn chu thil chu ka ti ve tho si. Thil sual lian tham leh pawi rap thlak tawk lo ta na na chu thla thum vel kan han tan hnu chuan min se zawl chhuah let tawp mai a. Lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hre lo, hawna tur ka nei tawh lo va. Ka lawmna ber nia ka hriat chu ka fapa chuan pawn boruak zalenna a tawng leh thei chu a ni mai. A lehlam zawngah thlir chuan kan chhuak chu a buaithlak mah mah, ngaihtuah tur a tam si. Kan nufa chuan an sawi hawm lam pan chuan kan inpaw chho hnak hnak mai. Ka rilru na lutuk chu ka mittui a far zawih zawih a, mahni ril a rah ngei pawh ka enkawl zo lo chu ka inten ngawih ngawih a ni. Lo la duh lo ta se engtin nge ka tih ang le? Home ah chuan eng thil nge min lo zawh pawh mumalin sawi tur ka hre tawh lo. Ka theih chuan ka rawn lam leh ngei ngei ang. Hei keimah hriat reng nan ka ti a, choka chemte chuan ka sam chu ka tan a, ka dah ta a ni. Rilru i thlak chuan ni sawmruk hmain i rawn lam leh dawn nia, min tiin ka hria. Ni tla turin tlang a chhun chu a mawi em em a, ka fa chu ka han ngaihtuah a, lak leh nghal mai ka duh rum rum a. Ni tla chuan ka rilru natna te chu tlakpui thei se ka van duh em. Mahni ril a rah ngei pawh enkawl ngam lo khawpin maw ka lo dawih zep a, fa ka lo neih ve le. Fahrah, ka pa tih leh ka nu tih tur pawh nei lovin ka khawvel chu a tawp ta, kalna tur dang reng reng ka hre tawh lova, hmabak beisei tur engmah ka nei ta lo. Nun beidawng em em, thih chak ngawih ngawih, thih hlau bawk si ka ni. Ka thlarau chan tur ka han dawn a, hremhmun hi a awm a nih ngai chuan chu ngei chu ka pan mek a ni. Chu hmuna kal chu ka hlauin ka duh si lo, mang ang leh beidawng takin ka chap a, Ka rilru na nen ka lo muhil ta. Zing lam khawvar deuh ruai ruai ah chuan ruah a rawn sur a, chu chuan min ti harh a. Mi bathlar hul belh tum chuan ka tlan ta chiam a, ui hian min lo bauh hrep a. Ruah leh ui te pawh chuan min do zo ta, he khawvel ah hian lam tang ka nei ta lo. Ka tan inzawrh leh mai loh chu kawng dang zawh tur ka hre lo. Ril ṭam taka ni thum zet ka tei hnu chuan ka thiannu kha ka hmu leh ta, ka hlim zia mai chu. Ka vah vaihpui. Ka rilru min ṭawmpuitu, ka tang chhuak lawm nan zu kan han in a. Engmah hre lova in inhlum ka duh. A tawk tawh em em e an tih thlengin ka in a, rilru a harh fim bawk si. Ka han tha va, ka han pen dawn a, ka kal thei der si lo. Tichuan khawlai bawk chu ka address a lo ni leh ta. Intihfaina hmun tur ka nei si lo. Mi reh lai chu in tuikhurah te kan insil thul. Ka bawr chhawr em em a, ka rilru na theihnghilh tumin zu ka in nasa. Min dawrtute pawh zu in mi vek an ni. Nunin harsatna a han tawh chuan ka nghei hmak tawh ka tih damdawi te chu ka han thar thawh leh a. Hman ang reng khan an lo la thawk nuam tho si. Engah nge hringnun hi rilruna leh lungngai reng renga ka thlah liam bik ang ni? Inchiu pawh ka pawisa ta lo, ka ti ta zauh zauh reng a. Ka rilru natna chu rei lo te tal pawh theihnghilh a tlansan ka thlahlel a ni. Hlimna nia ka hriat chu a umin ka um a, ka um phak thei si lo. Ka hlim chhung a rei chuang lo, ka nihna ang angin ka lang chhuak ngam tur a ni ka ti a. Mahse ka lang chhuak ngam chuang bawk si lo. A tir kha chuan min dawrtute lakah pawh ka fer viau thin a, mahse a lo rei deuh va, ka lo duh amin. An sum leh pai chu a remchan ang ang ruksak ka hnial ta lo. Inthiamlohna pawh ka nei hran lo. A dik tak chuan min hmangaihtu pawh ni hlei lo, kan hmangaihte pawh ni bik bawk lo. Rei lo te ah min theihnghilh zui leh nghal mai tura an tisa chakna hrik thlak nan chauha min duhtute hnena mipat hmeichhiatna hman hian ka tan nawmna leh hlimna reng reng a thlen lo. Ka hrehin ka rap ngawih ngawih zawk a ni. Ka thiannu nen chuan ka fapa chu tlawh chhuah leh zai hi kan rel a, kan han phur mai mai khawp a. Vawi tam tak kan tumna chu chhuan lam fasa leh dawrawm te te hmangin kan han chhulh leh phawt a. A tawpah zawng kan puitlin ve hram a, kan sum neih ang angin a lawm zawng tur te kan lei a. Rambo polythene khat tanin kan inkhai chhuak ve ta a, kan han thleng chu le, a hmel kan hmu zo ta reng reng lo. Ka thinrim ka han ang tak tak mai kha chu a lo ngaithlatu tan chuan a rapthlak ngawt ang. Lam tuma kal pawh ni lo kha, lam leh tum ang ten ka insawi vel a, midang fa atana an lak thu leh ngaihtuahawm a nih loh thu min hrilh a. Kan thil ken te pawh chu hawn let leh lovin kan hnutchhiah ta a, eng ang pawn ka nun chu hauin chhe mah se, ka fapa chu ka theihnghilh ngai lo. Vawikhat tal hmuh leh ka duh a, mahse tih ngaihna reng reng ka hre si lo. Han zawnna mai tur pawh ka hre lo. Zan lamah kan vak chhuak a, chhun lamah chawlh kan lo thla hlel nen, khawi hmunah nge a awm ang tih ka hre bawk si lo. Mipui tam tak zingah hian engtin nge ka tih tak ang le? A ngaihna reng reng ka hre lo. Theihnghilh ka tum leh ka theihnghilh thei bawk si lo. Kum te lah chu muangchang hian an liam ve zel a, kawngkam velah condom fakna an tar hi hmu fo thin ang. Thisen test pawimawh zia an sawi leh ziah te pawh i ngaithla in i chhiar tawh ngei ang. Keipawn ka thisen chu vawi tam tak ka test tir ve alawm. Mahse result ka hre ngam lo. Positive ka ni ang tih ka hlau tlat. Mitin mitang ka kawp a, ka hriau hman lah a ngaihtuah awm lutuk. Ka lo positive a nih pawn tih theih engmah a awm chuang lo. Damdawi a awm tlat lova. Chungkhat chu Vana pa hall ah thil tihpui a awm a, kan kal ve alawm. Kan kal chhan tak chu program chawlh kar laka ei tur an sem kan beisei vang a nia. Mipa damdawi ti thin. Mahni inah tui tla tawh si lo te hian mithi lumen te hi an thlahlel thei lutuk. Hmeichhe nikhua lo tan chuan lo va lan ve kha a tih chi ve miah loh thung. Chu program chu Positive Network ho buatsaih a lo ni awm e. Mipui hmaah te chuan HIV positive an nih thu an sawi chhuak ngam te chu an huaisen hi ka ti khawp a, mi endawng leh hmuhsit pawh an hlawh ngei mai. Mahse anmahni hrethiamtu chhungte an lo nei tha bik em a ni. An thusawi te chuan min hneh khawp mai a, ka thiannu hnenah chuan thisen chu i test tir ve leh ang ka han ti a, ani chuan a ho lutuk, mahni rilru tih hahna mai mai lawm a ti tlat si. Ka thisen chu ka test tir leh ta nge nge a, ka thisen ka test duh te chu an lo lawm lutuk a, ka test result chu tumah an hrilh thiang lo, kei pawn ka hre leh duh lo a nih pawn ka hre lo a ni mai. Mahni dinhmun pawh hre chiang ngam lo va, ka vei ang nge vei lo ang tia awm reng chu ka hne ve tawh a, ka fihlim erawh ka ring lo, kei tluka a veina chance ngah hi. Ka lo him mial a nih leh ka la re thei dawn tihna a ni mai a, ka lo him ta lo a nih erawh chuan. Ka thisen test result ngaihven chuan ka kal ta a, result chu hriat ka chakin ka phur teh hur lo kher mai. A tir atanga kai inring ka ni a, thu tam tak a sawi kual a, ka rilru nat loh dan turin fuihna thu te min hrilh a, kei chuan pehhel lovin min hrilh mai rawh ka ti a, ka thianghlim loh thu chu min hrilh ta. A tirah pawh vei inring khan ka vei ngei a ni tih ka han inhriat meuh chuan ka zam chhe hle, ka chhutna thutthleng ban chu ka hmer tlawk tlawk a. Ka lu te hai rum rumin ka tha te chu an zawi zo ta. Ka kawchhung te chu a so let but but hian ka hria, ka turah ka seng ta tih ngaihna a awm tawh lo. A hming chauh a ka hriat thin natna ṭih bai awm, a damdawi awm si lo chuan keimah a bu a lo khuar ta. Chu natna hrik chuan zawi zawiin min ei chhia ang a, ka rawp ral mai dawn chu a ni si a, beidawng em emin chu hmun chu ka chhuahsan a, damchhan tur ka nei ta lo. Keimah atang hian mi engzatin nge lo kai chhawng tawh ang? Tunah chuan keimah atangin midangin an kai chhawng leh tawh lovang. Ka nun ka hman dan ka ngaihtuah let a, hun kal ta te khan min lo bum a. Ka hun hman mek te hian min ti hrehawm a, hun lo la thleng tur te chuan min ti lungngai zo ta. Ka fapa ka hre chhuak nghal zawk a, engtin nge ka tih ang le? Ka natna hian min eichhiat hma ngei a, hmuh ka duh a ni. Sikul hrang hranga ngaihven mai chu ka tih dan hriat chhun a ni, a va hau tak em? A latute Aizawl lam pawna mi an lo nih phei chuan tih ngaihna reng reng ka hre lo. Aizawlah pawh a awm ngei angem tih ka hre si lo. Ka intifai ve deuh a, ka fa zawng tur chuan ka thawk chhuak ta. School thuneitute zawh a rem si lo. An chhungten naupang school bang an lo nghahna hmunah hian ka lo nghak ve tawp thin. Midangte kha chuan mak min ti thin viau ang. Nghak chhuak zo lovin beidawng leh hrilhhai takin ka kalsawn leh thin. Mahse ka tan hian beidawn a thiang lo mai ni lovin a sawi ringawt pawh a rem lo. Keimah atanga chhuak ka thisen zawmpui ka ta ngei a ni si. School hrang hrang a tamin a buaithlak em em a, ka school tlawh kha vawikhat chauh tlawh a rem si lo. Ka va kal niin rokhawlhna avangin a lo kal thei lo te pawh a ni mai thei si a, a tawpah zawng ka rilru a hnualin ka beidawng leh tan ta. Lo hmu pawh ni ila engtin nge ka tih chuan ang ni? Hei hi ka fa a nih hi mi zingah va ti dawn ila. A awm ang lo lutuk, tuman an ringin an awih lovang. Chu lova a nu leh pa tan leh ka fapa tan chuan mi zingah zahna ka va siamsak mai mai a ni ang. Engah nge ka hmuh leh kher chu a tulna awm ta le tiin keimah leh keimah chu ka inzawt let a. Ka beidawn tawh hnu, zawn leh pawh ka rilruk tawh loh hnuah chuan mak tak maiin ka hmu leh si. Thawhṭan ni a ni a, a ni zat leh a thla erawh chu ka hre ta chiah lo. September thla a ni maithei, ka tan hian ni leh thla hian awmzia an nei ve vak lo va, nuva lai, ngo deuh hian motor atang hian ka fapa chu a rawn chhuahpui a, mak ka tiin ka lawm ngei mai. Ka lungphu te chu an su dup dup a, a nun a kut a vawnna ding lama kut chuk awm te kha kum engzata tam pawh hmu lo mah ila ka hai thei lovang. Chu a kut te chuan kei a nu hi thlahlel takin min lo kuah ve thin. A nu chuan a school bag chu a khai sak a, Phur em em hian school lam pan chuan an inkai a, an kal dun rial rial a. A school uniform hak te chu a thiante hak ai chuan a mawiin a nalh zawk a ni. A thiante nen chuan hlim takin school tual zawlah chuan an infiam a, an han in um kawi zawr zawr a. Hmana naupang bawrhsawm tak kha a ni tawh lo. A biang te chu a sen no chek a, amah chu ka thlir ngawih ngawih a. Han kuah a, a biangah te chuan han fawh a, han pawm vawng vawng ka va han chak tak em. Ka bianga lo lum thla pap pap chu ka hria, lawm avangin nge ka mittui a tlak lungchhiat vang ka hre lo. School ṭan dar a rawn ri a, an pawlah chuan an lut ta dial a. A school bang chu lo chan a, vawikhat tal biak ka duh a ni. Mahse a tih chi leh loh tih ka hre chhuak a, keimahni ril a rah ngei pawh enkawl thei lo hian ka va ti buai tur a ni lo. A school kal chu hmuh tumin ka chang ta fo mai. Ka thiannu pawh min hmuhpui tur chuan ka hruai ve nghe nghe a, ka thil tih chu thil ṭha leh dik a ni lo tih ka hria. Amah ka hmuh fo chuan ka inthunun zo lo vang a, kan la mual pho ang. Ka thiannu pawh chuan hmuh fo hi a tha ber lo a ti a, ka theih laia amah hlat chu ka tih ngei tur a ni. Tichuan be chak ngawih ngawih, be ngam si lo, hmu chak ngawih ngawih, hmu ngam bawk si lo chu ka dinhmun a lo ni ta. Ka thinlung hi chhun angin a na a ni, hmangaihtu nu leh pa tha tak a nei a, kei chuan tih ve tur ka va nei tawh lo. December thla kan lo thleng leh ta reng mai, Mitin an sum neih ang ang a, an pawk lai a ni a, Christmas hmang tur chuan mitin an inbuatsaih mup mup a, keini tan pawh dawrtu kan hmuh that hun a ni. Vengtin leh khawtinin a hlimawm leh a nuam thei ang bera hman a, muanawm taka hman an duh vek theuh a, khawtlang, veng chhungah duty te an indah a, kan tan pawh he hunah kher hi chuan man a hlauhawm a, fimkhur a ngai zual thin. Ka thiannu ber chu a che sual a, man pawlah a tang ta tlat mai. Jail lamah nge home lamah an thawn pawh ka hre lo. Chu thlasik nun rawng tak chu thawmhnaw lum pawh nei lovin ka hmachhawn a. Zan khawvawtah thurualpui nei lova mahni chauva mi inhnuai belh hi eng anga rapthlak tak leh hrehawm nge a nia? Mut bulum tel miah lova thlasik khawvawt tuar chhuah hi enge a nih ka hre tawh asin. Kum te chu a ngai te hian an lo thar leh a, mitin ruahmanna thar nen an hmalam hun beiseina nen hlim taka an thlir laiin kei erawh chuan beisei tur leh damchhan tur reng ka nei ta lo. Chawkaw puar ei lo leh ei chhiat nen ka natna chuan min zuamin min ngam tawlh tawlh leh nghal a, ka taksa mawina leh duhawmna te chuan nitin hian min kiansan tual tual bawk si a, ka hmaah chuan duhthlan tur pakhat chiah a awm ta. Ka intehkhin ber chu miin in mal ding a luah a, a in chu a chhiain a tukverh te chu a tla balin a chhuat leh a bang, a chung te chu a rawih chhe zo tawh a, a luahtute pawh chu thli leh ruah nisa lakah pawh a humhim zo tawh lo khawp a chhia ang hi a ni. Mi ngaihah pawh chu in chu luah tlak a ni tawh lo, mahse tlusawp lova la ding ve hram hram si hi a ni. Chu in chu siam that leh theih leh thawm mai theih a ni tawh lo. Chhiat vek se la, a bul atangin sa tha leh se a tha zawk ang. Chutianga inchhia chu ka ang ber hian ka hria. Ka pawisa neih zawng zawng chuan damdawi ka lei a. Ka duh ber thihpui tur chuan rilru ka siam fel ta. Enge duh ber thihpui tluka thlakhlelh awm chuang ang le? Tumah min dawm hlumtu ka beisei lo. Ka taksa hi ramsa ten an rawn ei zo a nih leh an tan ruai ka ṭhehsak ve a ni mai a. Chuti ni lova ka ruang hi an rawn hmu chhuak a, Thlana zalh te ka lo hlawh ve chuan chu ka thlan hmun chu ka ram neih chhun a ni ve ang, mahse ka thih hnu chuan ka tan engmah awmzia a nei tawh dawn si lo. Ka tan thlan mual chhung leh pawn, kuang chhung leh pawnin danglamna reng reng a nei tawh dawn si lo. Aw, thihna te hi a lo van duhawm tak em, tiang reng renga hringnun hman ai chuan thih ka duh zawk. Thi theia siam ka lo ni chu ka lawm em em a, thihna chuan engkim a hneh anga ka vanduaina, manganna leh hrehawmna ka tawrh zawng zawng chu A la bo tawh dawn si. Ka invit a, ka invit thi phung a, ni danga ka tih let zet damdawi chu ka hmang a, overdose ngeia thih chu ka tum a ni. Reiloteah damdawi chuan hna a rawn thawk tan ta, ka mur chem chem, muangchang hian he khawvel lungngaihna leh buaina khawvel chu ka chhuahsan ta a ni. Engtin nge he damdawi in hi ka thlen pawh ka hre lo, min rawn hmuh dan pawh ka hre lo, kei Lalrinpuii hian thatna leh tangkaina reng ka nei lo, mihringin hunpui pathum kan tawng an ti thin, kan pian ni, nupui pasal kan neih ni leh kan thih ni te hi. A hmasa pahnih khi ka lo tawng ve tawh a, a hnuhnung berah tal hi chuan mi ka ti buai tawh lo ang tia kha hmun kha pan ka ni si a, engtin nge min rawn hmuh le? He hmuna min dah hian hlawkna engmah in hmu lo ang, sum leh pai, tha leh zung inseng thlawn mai mai a ni. Engvangin nge ka nunna chhan in tum ni? a ti a. Hlawkna engmah kan beisei lo. Ka huan kal turin ka hmu che a, kan beisei chu i thih dawn darkar pawh ni se, hmangaihtu leh lainattu i nei a ni tih hriat hi kan duh chu a ni, ka ti a. Hmangaihtu mamawh ber ber te hi a dawng lo ber ber te chu kan ni si alawm, a ti dul raih mai a, a taksa a chauh em avang chuan a muhil leh ta a. Tihdam theih loh natna tuar avang leh natna hrang hrang a kaihhnawih a vei tawh avang te, rei tak chawkaw puar mumala a ei tawh loh vang te chuan a taksa chu a chhe em em tawh a. Rei a dam dawn tawh lo a ni tih kei ngei pawh chuan chiang takin ka hmu a, doctor te pawhin chu chu an hmuh dan a ni. Chuvang chuan he khawvel a chhuahsan hma ngei a, Lalisua nen an intawh a ngai a ni tiin ka rilru chu a hmanhmawh hle a. Theihtawp chhuah pawh a ngaihzia ka hria a ni. Doctor leh nurse ten thisen chaw te an rawn fit tak avangin in lam pan chuan ka hawsan leh ta a. Ka rilru a awm reng thin avang chuan a theih ang angin damdawi inah chuan ka va tlawh thin a. Ni leh thla a lo liam meuh chuan Rinpuii pawh chuan hma a sawn chho ve zelin hun awl kan nei apiang chuan theih ang angin kan inkawm ve thin. Mahse, a daih rei dawn tawh lo tih chu amahah chuan a hmuh thei a ni. A hmel chu a lung ngaiin a rilru a hah hmel hle thin a. A theih ang ang chuan Pathianin a hmangaih thu te ka hrilh ve thin a. Rinpuii pawh chuan a chanchin te min hrilhin hun te kan hmang chho ve zel a. A tette atanga nu leh pa kara sei lian a nih loh avang leh chhungkaw kehchhia atanga rawn chawr chhuak a nih avangin Pathian biak inkhawm te chu a tih ngai lo a ni a, Pathian thu lah chu a hre lovin a ngawng em em bawk si. Hospital chaplain hi hmu duh em? Kan ko ange ka ti a. Min hnial hreh hmel hle a, a ngaihna hre lo leh hrilhhai zetin min lo en a, He damdawiin pastor te nen hian inhmuh ula a tha ang ka ti a. Chaplain chu a lo kal a, kalsawn ka tum chuan awm ve tur chuan Rinpuii chuan min ngen a. Chaplain chuan thu tam tak a sawi a, Mihring suala kan tluk dan, mahni duhthlanna ngeia suala tlu, mahni inchhandam leh thei si lo te chhandam nana a fapa mal neih chhun petu Pathian a nih dan te bawhchhe thin mihring, famkim lo, hmangaih tlak loh ni mah ila. Pathian min hmangaihna chu a ngai reng a ni. Pathian chu mifelte Pathian a ni lo, misual, a duh leh mamawh apiangte Pathian a ni zawk. Mite an sual ngaidam a, sim tura puitu a ni. Amah pantute a hnar a ngai lo. Nang pawh Rinpui, a hnen pan tur chuan a sawm che a, a nghak reng che a ni, a ti a. Rinpui chuan, Pathian hi a awm pawh ka ring lo. A awm loh pawh ka ring chuang lo. Biakinah te hian eng thu nge an sawi thin le? Ka naupan lai kha chuan chu Pathian chanchin leh a hmangaihna thu te an sawi thin. Pathianin min hmangaih ang bawk chuan kan mihringpuite pawh kan hmangaih tur a ni an ti thin. Mahse chu thil chu duhthusam mai a lo ni e. Kum tam tak ka inkhawm tawh lo va, eng thu hi nge an sawi thin ka hre ta lo. Hmangaihna te chu a dai zo ta. Ka hriat ve chu hei hi a ni. Biakinn chhung chauha piangthar, chawlhnia Kristian, sakhaw dang ngai thei lo khawpa sakhaw mi, Kristianna kawra hmanga ngaihdan tikhir a, nun dan uluk leh si lo, mi hlemhle ten kohhran chu an tihsual inphen nan an hmang a. Mahni meizial zuk leh sahdah hmuam tak ngial pawh nghei thei lo lehnghal. KS leh drugs ngawl vei te vei ve leh chhawng a, an sim theih nana tawngtai tlaivar thei si, an tawngtai saka te hmusit leh si. Pathian hming lam reng chunga thinlunga ṭihna nei leh si lo, KTP-ah te hruaitu ni reng chung si a, mipat hmeichhiatna laka fihlim leh si lo. Ka chauha Kristian, khawngaih takin sawi tawh teh suh, ka tan phei chuan lo tawngtai ve reng reng suh u, a ti ta hrep mai a. Biak inkawng pawh zawh ngai miah lo te hian tikhawp hian a ni maw inkhawm ṭhin te hi an lo chik ṭhin le? Rinpui chuan kan nihna dik tak a sawi niin ka hria, Chaplain chuan engtin tak chhang ang maw ka ti a. Damthluam hian Chaplain chu a rawn tawng chhuak a, Rinpui thlirna atang chuan kan Kristianna chu a dal chhe zo tawh a ni maw? Mi dik lo tam tak awm mah ila, mi dik leh rinawm hi kan ramah hian an la awm asin. Kei ngei pawh hi i sawi aia nasa a sual kha ka ni. Mahse ka sual chuan min ti lungngai tawh lo. Pathian chu he ka thinlungah hian a cheng a, ka sual pawh a ngaidam a ni. Min hmangaih a, min chhandam tih ka hria in ka pawm tawh si a, a ti a. Rinpui chuan chutia thu a han sawi ve chu a taksa chuan a zo lo va, a chau thut a, rang takin doctor leh nurse te an lo kal a, kan chhuahsan ta rih a. Chaplain chuan a thinlungah beidawnna nasa tak a nei tawh a, a rilru pawh a luhlul em em tawh ang, mahse Pathian a mamawh zia chu a hriat si. A dinhmun atang chuan rin a harin pawm a harsa ang, a taksa chu tihdam theih tawh loh mahse a nunna chu doctor te hmangin Pathian zarah pawh sei a ni a. A thlarau tal chu chhanchhuah tumin kan theihtawp kan chhuah zel ang chu, bang lovin in lo tawngtaipui sauh sauh dawn nia a ti a, min chah ngawrh hle a. Thinlung sak ber pawh ti nem a, ti danglam thei Pathian chuan Rinpui pawh a tih danglam ve ngei ka beisei. Kan beisei ang ngeiin a hma zawng ai chuan Chaplain thusawi pawh a ngaihven a, a chang chuan zawhna te pawh a han zawt ve zauh zauh va. Chaplain chuan Psalm 126 na kha a han chhiar a, chu chang chu Rinpuiin a naupan laia a recitation sawi ngei kha a ni. Rinpui mittui chu a tla zawih zawih a. Nunsiam that nan leh amah pan nan tlai lua awm reng reng lo. Eng anga sual nasa leh rapthlak pawh an sual te sim a, Isua lam an hawi chuan ngaihdam theih loh reng reng a nei lo. Mihring thil tih te hi chhinchhiah se, tunge a hmaah tling zo vanga chhandam ni thei ang le? Famkim tumah reng kan awm si lo. Kan tih that leh fel vanga chhandam kan ni lova, rinna avanga khawngaihna a chhandam kan ni zawk si. Keimahni thawh chhuah pawh a ni lo. Chu rinna chu nei a, pawm mai tur a ni. Chu chu pawm turin rinpui nang pawh Krista chuan a sawm reng che a ni. Ring turin ka nawr lui thei lo che, ka rin kep thei hek lo che. I chhia leh tha hriatna, nangmah duhthlanna ngei kha a ni. Chu rinna nei tura pawimawh ber chu Chaplain chuan a han ti leh a. Rinpui chuan, Kei la Rinpuii, KSH vei, drugs ngawl vei leh nghal tan hian nun siam that nan leh amah pan nan chuan a tlai lutuk tawh a ni. A tlai tawh a ni, mang ang tak hian a rawn ti chhuak a. Aw, Pastor, lo intawng hma in lo inhre hma deuh ila chuan a tha tur. Amah chu ringhlel lova rin theih ka va han duh tak em, a ti ngawih ngawih mai a. Ka sualna zawng zawng ngaidam a, ka thlarau min chhandam theitu ngei chu a ni ka nun chuan a mamawh a, a tui hal huam huam ni, a ti a. Rinpui chu a chak lo si, a taksa chuan a zawh loh leh kan hlau a. Tawngtaipui pawh duh lo khan tunah chuan a lu chunga kut nghata tawngtai a ngen ta. Chaplain chuan a han tawngtai a, Kan thusawi chu chhunzawm chak viau mah ila, naktuk lamah kan chhunzawm leh zawk dawn nia tiin beiseina sang tak nen kan inmang tha ta a. Zan hun a ral anga Rinpui chuan a rinhlelhna zawng zawng te chu paih bo in Krista chu lal leh chhandamtu a pawm ngei kan beisei a ni. Kan rilru pawh a hlim kher mai. Tichuan a tuk lama inkawm chhunzawm leh tur chuan kan inthlah ta rih a. Kan sitting room a kan hun telephone rawn ri chuan min rawn ti harh a, ngaihṭha lo zet leh hlauthawk tak chuan kan la a, damdawiin aṭangin a lo ni. Rinpui zual thu leh rang thei ang bera kal turin min rawn hrilh a, kan han insiam a, kan han inpeih meuh chuan zanlai dar 12 a lo ri tawh a, taxi service a awm tawh si lo. Ṭhenawm ngam tlak motor nei chu kan han kai tho va, kan inhruai tir ta ngawt a. Damdawiin kan thlen meuh chuan Rinpui chu biak tur a lo awm tawh lo. A ruang bulah chuan hrilhhai leh bangbo zet hian ka ding a, nichin lawkah hlim takin kan inkawm ho kha a ni si a. Dan rual loin ka mittui a lo hnam chhuak a, Chaplain chu a lo lut a, a hmel en chuan a hrilhhaiin a lungngai tak zet tih ka hria. Mihring mihrinnaah ka hnathawhnaah thawk tha leh hlawhtling ve thinin ka lo indah thin. Khang ka chapona te kha a lo va han zahthlak tak em. Pathian leh Rinpui hmaah hian ka zak ngawih ngawih a ni. Thiamthu sawi tur reng ka nei lo. Mithi tur hi vawi tam tak ka hmuhin ka lo buaipui ve tawh, mahse hetiang reng renga ka nun khawih hi ka la tawng ngai lo. Nun siam that duh, pian thar duh em em, Krista pan chak ngawih ngawih chu naktuk kan nghah avangin kan chhan thei ta lo. Rilru a nain inthiam a har a, a va zahthlak tak em. Ka hna hi bansan mai la tha ang a ti dul raih mai a. Kei chuan, E, bansan lah la ve, thihna hi mihring te dan theih a ni hleinem. Rinpui thihna hi a thlawn tawp lovang. He kan khawpuiah ngei hian rinpui anga chenpui ngai tam tak an awm alawm. Chung chhan chhuah nan chuan kan theih tawpin kan thawk tlang zawk ang chu, ka ti a. Ka kut chu ka phar chhuak a, ka kut chu chaplain chuan lawm tak hian a lo hmer vawng vawng a, Ni e, a thlawn mawlh lovang, a ti a. Khawtlang hruaitute leh vantlang remtihna inrinpui ruang chu kan in lamah kan la ta a. Dawmhlumtu pawh beisei ngam lo, thlalmual pawh chan phak inring lo kha. Doctor leh nurse fel tak tak te enkawlna, lainatna leh hmangaihna dawngin dawmhlum a hlawh a, tlangval tlawmngai ten a thlan thuk taka an laiah chuan ropui taka vui liam a ni ta a ni. He khawvela a ram neih chhun, a thlan hmun hlawh chhuak tur chuan diriam leh tih duh dah, mualpho leh zahna tam tak a tawng a, he kan Zoram, Kristian ram ngeiah hian a lo vak vai a ni. A vui nia a pangpar dawn zo zai leh amah sunna a lo kal te, a thlan te chuan an tan hian hlutna leh tangkaina reng an nei tawh si lo. A pangpar dawn zo zai te chu a dam laia a dawn ni se a va han hlimin a va han lawm dawn tak em. Thihna chu mihring lo piang chhuak tu mahin kan pumpelh theih a ni si lo. Veivuta siam chu veivutah bawk a kir leh tur a ni si a.